sente tan sale daural kapian puye HRANGHRUAL BUNG somnile pakhatna Ziaktu Machhuana Hrahsel chonghoi pasal thate chuan an khua an han thleng chu ne la changtu an ni boka ro pui an tin mi puilom an hlo kher mai chonghoi khoi in khan tlang an ru ni tar zelin lusei khua te point an theta ve zela chidang point an thedar zel bok chonghoi pasal thate hian heti ema an chi pui te laka an du chemai hi an chi te jinga laldang te hial point mak an ti in chonghoi le an sangoi zon pui bul pui khua te ba ka khodang te po chi te jinga nun rong mani chi pui te laka po thindim em tia soi an ni ta hat mai le ai lian ni le anaw te ho po han thu khom ve lai lain lian zemi khan tlang lal fanu chuan lusei aphoi fe lo deuh noi mai hian ika yang u kan har sana to te kan soi chuan lusei zongin min tha thiam em ang in ngil lei sia min khongai khopang ka u ta chin hial po an bi du nge yang a han ti chuan lian ngai po chuan ni e zemi suyang khan iwa po roi mai la mi pa om talo chu kan be se haulo har sana po ma chon kan ngai lawang ti soi a hara ma se tu ma in thla thlam loila kan him zel tura ka ngai a han ti chuan ai le ne chon uluk taka en kolin ole kan chi te po hi kanin ang vek lova chu wangin kan kai na kho te hi kan laka an lo sual veu theya eng har sana po lo tok donila kein ka ma chon zelanga midang zong in tlan chajui donia ma se chu tiang har sana po chu kan tok lo kher mai thei khua so handai rut photila kan chi puite an lo ni lo phei chuan kan chhuat sanjui ngal dai donia a han ti chuan an mazon kho om pan tur chuan an thota sang hloma sajatlang no pangtual chai lai te chu nu than khat chuan pon le ra takin an lo awlang langa no pang in zimbial lai tang chuan an nu te ko na hria in lampana tlan lang an kat nuk mai no pang dang te la an la ri lai thung putar te la in an lu kapuya an nang de mek den kong kam mel zeta ding soi tlai chungin in chung lam an pan loma lal in atang la in molkil tlai lam lal in kai te po an pon ven lai soi thamol bol chungin lal mual an thleng thlai in lam panin an her ve mek bok zandia bar hun ani to wangin no pang tual chai mek te po an trin tan meka chuti lai chuan an kholung do tang chuan pa ofiak thatak hian ladauron cham wangin an tung loka wan lam hoin silai are dur mai sajatlang mi tu point an pasal tha ro zahula o ngei nei ti hai heklo sajuk hlado ngei ani wangin an pasal tha teram chhuakin sajuk an kap ngei ti po an hai heklo chuta no pang chabar mek te po in chotlang lian teltol lalokin an thian te salu zon tur liam na lampanin nap tol pir per chungin an run anon tla chhuat san ang lopa an nu te lai vindeu thak so e zo lo tiaron auzui langin no pang te la chuan an nu kha le chen lo choi tlei tu o ai chuan lung do lama pasal tha orol khan a ko tlat zok wangin an nu te ko na hre om po lang lo chuan an tlan liam zut lama nu le pa ho lain an pasal tha sajuk ka mulo launi om takin an chabar po tho sanin kongka darin serialin anon dak chuak ang vo lama chutiano pangrual then khat an liam mek to lai chuan khomong lama be thung chuan meichia som don zet mai an ron lang ta tham mai le chu metela tu te main an la hriat lo wangin lo betange la an ti hek lova du pakhat ron dak chuakin an kot kai maya chuti zat khwal nula kalmek a han mu chuan kha khoilam lal bel cheuni mo khoilam panjai nge in rel tuite lo in ta seu aron ti dam dia ta ka chuan ai li ne po ding chatin phur fe hian lo le hoin kapi i phal chuan kan tui hal khop mai ti in aron hoi le chunu la chuan phal tu ke a
enga tui mai kau yang ni indu tokin lo in ro hoi lo kai te se mo alo ti thoi thoi ya chu in bang vela la salu en ta thut mai ba ka in la chu kho in lian pol tak ani ti po alang reng mai unaw mel hai hun ani to wangin alo ko tu mel po muchiang thailo chuan ai le ni chuan chutia an mani du saktaka ron ko tu ina chuan kain tui chu anan in zui bora anaw te point an uen ber ai le ni chu zui vatin an tui a hal to boka du to ka tui anan ta ka chuan hadam song songin anin shehiala ni chuti lai chuan kholu lam la thoma thain no pang salu zon thom le tlangwal thom len an ri hut mai pilian no ni chuan khoilam pantum nge mo in ni chule mi pala tu ma antel silova khuani se athimani mai si khodang pan tur po ni ula mei chia chau tan zong a felove zanin zong kan khuwa ha dam to in mong te han hungla kan pain sajuk akap ani om chumo aron thleng tre pangti in alo bezui liama chuta aile ni chuan kapi khoilam ma pantum kan dilove in khuwa hian zanria tum kan nia kan chaw to tak zetani kan kalna turla kan shehek lo in lo hena in khuwa ha chol dil mai kan tumani a han ti chuan pilian nu ni chuan chuti zong ti khan lo ha dam to kan lal pa po aron lang le nge yang engkim kalo soidon ya han ti chuan ai le ne te ho po dap chuap lum lut mai a chuan thuin an lom tlang lom kher mai khan tlang an chua sandon lai khan ei tur te kengin chuak ni ma sela an be seilo taka khwa an mu mai lo wangin an nei tur kan chuan dai to hek lo zan di zet chomu mal bar to lo an ni boka pilian nu ni bai chuan le an cho thuk sira a hermek rim an ham hriat mot point an pum chu arikal rui to mai ni reilo te pasal thale akal pui ba ka khotwal no pang engamo zatin in chu ron thlengin khuwa athim to wangin ai liani tram lam reng tu man an that chang lova lalfa pa dar je tolan in chung ron kain chutia thim thama me chia lo thu thap han mu chuan an khotwal nulani tura ngain khai kan salu min lom pui turin min long ha kem di in wa han fel ve han ti chuan ai liani ho po ni e an lo tiliam ve maya lalfa pa po achuak zui vele mai boka chuti lai chuan pilian hone chuan apasal ro zahula chu ron kailutin an khwal ni lahu chu a han ko mu za chu pasal tha me point makti mel zeta han bi nain khai shom in lo tiang o salu lom tur an local nak don sia khai in ril la atram to ome lian nun chote lo barti rem an ti chuan lian nun ni la chuan barti rilem na kan e ho lo long chu kha kan chuan bel mek a han ti chuan lian ngai chuan la tram em love khonge ka han puyang cheu tin ai lian le lian zemi po chuan nuam ti zan lo chuan an lo pui ve mol mola pilian nu ni la chuan lo om mai ro in ha don den ka ti the lom alo ti ve reng bok pilian nu ni po hi akum bi ala tambik lova pasal tha ro zahulan an hian kum khat po an lein nei lova fa po an nei bik lo ai lidin an hian an kum bi ain rual hel ome ti tur chau ani boka ani kho khat nulam mel thala fel lo ni vengat mei thai sung ko tanga selian ani wangin engkima achea felin mi har sadam te ashe thiam em mai ni mi pui salu lom tur anon pung zela chuta sajatlang lal thanglura po ron langin kapasal tha kadai ngol hi zong sa alatamin khotwal mi te hian kanwa han tang kai pui em chewe o ron ti pain salu a han muzat chu ro pu ti ve kher mai pasal tha ro zahula chuan tumpang te hial phet hluto in sajuk po alamal mal leya ma se tun tumami angrenga sajuk kiro pu hi ala kalo ba ka hetiang em hi sajukia om theitur po in an ngai lo hialani he pasal tha hian sachekim kap to ma se
mak tak mai thang chuan a kal kim nge na tur rul ngan ala ton thelo wangin thang chua pa ti ala du hau lova khothen khata ero chuan thang chua pa tia ko ani ngai toang ma se he pasal tha wang lai mak mek chau hian rul ngan a tha ma lo chuan thang chua pa ni ala du lo tlat mai wang hian thang chua pa ni lo ani lalpa ron lutin leika puya saluro puizet zu thau hau chunga a pasal tha le tlangwal te afak mol mol lai chuan pasal tha chuan lalpa engeng mo soidon tur kan nein ka hria remiti chuan biak falche kawa handu ve mo han ti chuan lal than ngura lu sei lal ta zinga ani anga padam hi anom kherangem ti tur khopa padam atul huna ero huisen em si chuan khaya enga ka pasal tha biak man lo khopa ka omang ni kami tu te tan po lal kan yangin biak thei kan ni tur la ni ti in chung lama anin zuilu ta in chung ero midang antam vaklava leika puilama salu loma anrik nak dak lain an sum hun ai chuan kodzola chet arem zo kan i wangin sa chanin an boi mar mai tun trum pasal thain sa akana hi khwa tanga la lo tak ani wangin apumin anon zon hong tamai khania tlangwal zam tha paruk set apum pui suturin khur hlalama an liam to boka lal thanura chuan engeni ta helaya soi ai chuan kalalina kan soi mai donem ni han ti chuan pasal tha chuan lalpa chutiang em thuruk lampo ani san lawati in an khwal nula rwal ni ngai tura a hriat te lo dan a chung puino lian hune soi chu a han soi chhon ta ka chuan lal thanura chuan animo lal beng tlalo in nei hi zong in boi pha ni hi pasal tha le pasal thanu mangchang hria kalo nei hlau chau chu kamual phona tur min hlia kho ani tak ber chumale ngoi tu khonge anni ho chu han ti chuan lian hune chuan lo ko khomin anni la khotol mi angin a tul an lo chet ve hlama wangin lalpa poin khotol nula emo alo ti mai kha ani renga chuta lalpa chuan hetiang kan ni ta ka zong kalal in lama kan chho mai nyang chu heta zong salulom nen thupui a soi theinem le ti in anin zui chho ta hlama zanria an la bar lo thu lian nunin a soi kha saragin lalnu tlang tillu ti hanbe supin zanria tur bot sai tirin zanria te an bar zui hnu chuan molkil salulom zo te po lal in lam ron pan khom trak in an khwal nulata chanchin chu an soi zui ta hloma lal thangura chuan ole engemaw zong kan thavek hlom tuang chu mo a han ti chuan an lo hravek hlom to na in an mel takero an lo la mulhom lova lalpa chuan thilom dan an pasal tha kam thot a han soi nu chuan engma kan chiang lo ne noi nen hei kan chi poite ini line chak poi u naute ini nok nen nangma ni rama tang khan minan fin cho mai tu la ni a han ti ta ka chuan ailiani chuan lalpa kalome i khole tu heti tak maya keini mi bai vai te min han don sondan hi kan lomin lu sei chi ni awa han lu em a han ti man sate te in an chanchin sang a han soi chawa kan tet lai chuan poi khwa bulpuya kanom thina ma se no pangte kan ni laya poi mi ten mun sanga min la kwalin atopa khan tlang pasal tha khen za no kan afan wangin min nei zuya khan tlang la le mi te kha sel na tu reng ka thelo ke hi hei hi khan tlang lal fanulian che me ni hi a han ti chuan la le mol kil te chuan makti takin an lo thle kha hloma chuta aile ni chuan ka u chu ai rumale ai kunga ni an la dam emo ka thelova thang tlain tiaural kai tura an liam thu ero zong ka hrewe a han ti chuan mual kil pakhat chuan athu soilai lo pochatin ai ku ngai ti chu chimlam dep khamrang lol so ani mai om ve ma se ani chem ti la ka hrelowa chula khwal thu thang kan hriat ve mai la ani bok ne ngalo ti wata ai liani chuan ni po ani ma na hei kanaw hi lian ngai nia ani hi lai long lal zatona phandu ani han ti in engkim an chan chin soin khan tlang
lal chu zahaw le than ron hovin ron an tuma wanga an lo tlan chia dan te a han soita kha zet chuan mak an ti chu zo hlom kher mai ra le te lam thung chu sang kai mi sang te po chuan kong peng lo omna chu an thleng ve ta than sang a chuan khai o sai ka run tu te khon ni an tlat mai chu ai point an la tamma ma mai thei bok ke ni la in then rem silova eng tiam ma han lak chinge ni ang a han ti chuan mi som thum lo liam an ni lo wangin an pan tur te khola eng tia len nge la shabi khek lo le in then zui mai du an hom lain vai kal phota atulanga malak chun zom du anom tek boka hanin then tur chuan an tlem du lai deuh chu ni e an hriat chian khoni se jong in then mai po a fel renga ma se an pan lam hi an hriat ngai reng reng lo khole ram ani meu wangin in then lawa kal tlang phot mai chu valupa khoi tuna chuan tha zo ka shein chutiang tur chuan malam an pan zui le ta tlang law bom ho chuan an salman le ra lak thil tenen an khuam mual le chu tlong taka thlengin an boruak a thain an thom la chu thai hem hem kher mai tlang law lal chhoi china chuan mi puilo pungkhom hne la chuan ka pasal tha le in lal fa pa hi an ro pui sin lu sei chi mana ta to kan chi te jinga tuma in lu sei kan la nge ngai reng reng lo an ni zongin na sataka tlanin an mi tenen ro pui takin an ron hon hi kan chi te hi kan tlem ani mai thei chi doi zep anga min soitu te ngai chuan min hlavin an tlan chhek tak hi abul kan tran to kan la chhun zom zelang lu sei chi kan ral tha khona bom chi te hi lian puin kan siamang sal in tinin kan nei thei don ani salma mo zol chung ta hena kan sem thlapang mi pa chung puinu la loi lo omna a kan da zelang kan chi keo piang bom chi ani don wangin kan pung thur thur don ni ama kan hori mal sobna kan don hi ilo mang u tin atu karan talatlang shai tura in bot sain an lim kher mai pang hola chuti bok ro pui taka an khwa thlengin an ni zong an nam ti danangin maw lo khomin an hal pok dup dup mai vanlama me alvorin zan hun an mangro pui hle maya lu sei pasal thala chuan bom kholam jok ngai zelin lu sei chi ten leng hon hun ti om vela chuan an pi hla lo tia eng de ve ve chu muin ha po dam song songin an hria pasal tha sang dula chuan eng po ni se kan lu chil ngal turani kan mi tela kan hriat sa an ni lo wangin pipal kan hlo lu ta kan chan a cha thei ti shein a thei dan dana kan chipui mel hum tum chungin kan lu chilang ral leile tangwal pangha ten lalin zong halula lal in kota om to chuan thom po chuang halang chu silai phong ni kan kol boka eng anga nam huai sen chi ange ani kan fiang chu kele valupa hovin mi somin khotop lam kan pananga pasal tha than sang le kan lal fa pa hovin kan lu na lama tren en ron no rang in hal boi man kan ni don lo wangin khowar huna in zong kan hal ve nge yang ti in malam an pan ta pot mai bom ho la in an nam dan choi vul zana mangin hetia nena an chanta ka chuan a me pa in zulo domin me chero in a mingin an pasal thate hong lom nan an lem ve chau ani lain mi pa te ro chuan du tokin an lem thunga nena an chana atuk lama lomna hun an man don chuan ha chol zan ti in nula in kai po anom ngai lova lalin engkim a soi fel kha tu top ani maya mol kil ti lam po om ve hek lo lalin adu du ro arel pui mai wangin kong le lama chuan lu sei chi te khosak dan ai main an khosak dan a fel na po om mi thafa anom sang lova lalfa ani emo pasal tha ani emo an ma ni mamo tur an thok chuak maya fathang an ne ve than lova lalin bu nga zwala hriat te hena aduang tok arut ve mai thunga hei po hi lu sei chi ta ti dan ain athama ome lu sei jinga chuan khotwal khata thok mo deuh chung tele
parwal chung ten lal nena fathang an chun dan ain anvek wangin mitam taktan eng tham ani lo lain mei thai chung tan chuan mang an pui tham ani loi si lal lain lal sa ane heklawa akap tuin a phalani chuan a hle ve chawa hei wang hian lal fapa po pasal tha taka cher chu adu thin reng ani leng len hun apel to ometi a chuan molet kho chu pu kokel ang main athim zo vek to a an kho chunga lu sei mi sang thingam lu poron lu te po an tha reng to lo in tin maya nar tlal thom aron chuaka in tam an ni san lova in samruk vel tur zet zong ani wangin mi somthum mai tan chuan boy pui tham an tlinge yang anan thender don chuan ral le chuan an pasal thare walu pa chu han besar sarin kan tum dan thla ka wa thamai om ve hei anin la keini angin bang tho emo ani lo ba ka kai tren mumal po an nei lova an chuat ni se niam le bok chu wangin a thei chen in chunga lukhung mai a thazo kang em an ti chuan an ni po chuan ni e an mutuim hlom mel boka thom chualovin ineng ma za chong kan kai thenge yang ti in chutiang tur chuan ro man han thlakin ral le chuan zanlai ar khon huna an lal kan man thu kan aw puyang a han ti zui supa chutiang ani ta ka chuan pani te tia in kopin mi sang wal ta chu mollet khotwala chuan an tle dar ta sung mai mi palam la ral khai china an ngai te la in zurui na pa an lo lema wangin an har mai don lova ral le chuan lal in ni ngai tura arin lam apan chuan aring sual lem lo khop mai lu sei chi ti ang bokin lal muala lo ve na in alen lem lo ba ka vai vut paltur a ma wangin an dai bel lem lo ti po hriat hle mai ral le chuan a hroi pa han bek bor sapin kein ma ka hroenga nangin ilo phor zel donia engzat chienge anom la kam thasi lo an ti chuan a thian pa po lo bung hatin chuta le lal choi china ina chuan an kai ta thoi mai laleng kongkala alo in kal hau lova an bo ruak ton nom takin ang ngong te po ni famyang khumpui lam an nei san lova chuata chuan an lo mutar pat mai athim boka ra hle chuan tuma amu chiang thei bi khau lo lal chung puinu jong alo har rang hle mai tunge alo ti ha ma se atong la ra hle te chuan sha hek lo ra hle chuan atiang mor bok chuan han khong fukin lal nu po azal zuin ngala ni nge yang are zui me mai lal pa le lal fa pa lang ngar tal ta chu pakhat ve ve an puan sin pante chap chuan an phor zui tamel mel mai an ni lein eng ma an she hau lo mai heti em mut an du mai chu ral hle chuan zu an lem na chajia she hek lo mak ati hel jok mai lal nu ero me chiani wangin shuya phorna tur an dap fulo wangin an puan pante chuan an phor zui ve a aka no sakin ral hle chuan a thian pa han be sapin eng han siam to a han ti chuan chu pa chuan eng siam thoin ral hle chuan lalpa le lalfa pa lo mhil chiang taka en pa chuan tuin an hmaya tak a han le bor mai chu an har chiang dun kher mai lalpa tong tuma ka han ang che chu aka no deuh thoa ral le tiangin a han hol ta ka chuan tong le ngam lovin ral le chuan lu sei tlangwal kan ni e kan mi te in mana wangin in chunga zangaina kan lan tir lowang thom in chuan e chuan kan that nga lang chu a han ti chuan lalpa chuan lu sei tong zong alo thiam ve fu ni che kang chu hlau mel zatin a om ta hle hle a lalfa pa ero aka an ho sakin ara hle kalpui pa chuan atukhuma achem fongin han khon sak phuka lalfa pa po ale jui tap mai ara hle chuan then sakin ti khan lo umla thom cho hun long ngak ro ti pa chuan indang kai turin achuak zui ta ngala in khat bak akai man lo tia chuan thom ron chuak ta loi mai chu chuta lalina tang chuan in lal kan man to tu ma cha to su tia aw lo po aron om ta thoi mai
tlangwal lu hai bur chunga ron tlan khom te chu lu sei tlangwal te chuan an lo sat tre tuara a then la an lo khong thal top mai bok a thim ema wangin thal aya thing fak an roi zok lo nia atlang puin lu sei ho te chuan an lu lam ai main an kelama an lo hlap sak deuh zela chu wangin mol let khochunga po pachangna tua room thom vong chu akhat ane deuh ber mai an lal an man thu an au chhuwa pui no phei chuan lu sei tong thiam te chuan che zui zai an rel ngam hau lo chung lau thong taka lal mual ron pan te la lu sei wa ho chuan dim hau lovin arem danin an lo hlap me mai si bom ho rak thom choringin arap thlak khel zok bom nu naw mang ang thom chu arap thlak ta hle mai ma se lu sei wal te chuan an che pui nu naw mang ang lai om tur mi thla chungin thinri manen an han lor tak mai chu an dim lo hlom kher mai lula nam la kha zong nam hoi sen an lo ni hau lo mai an tlom chiang kher mai le bom pasal tha than ki ple ero pasal tha ni boka anun chana tur zong a hrewe kher mai chotia an boi noi lai chuan ron aw lo lovin sai ka lal nu leng peling hong a chuan a chem chuk toin aron nor dot mai khwani se a eng ani mai to wangin molet khotwala chuan tlang law wal ho let dem rum mai clear mu tur oma ma se lu sei walte hian annun an lak sakero an latam lo hle mai an kelama an hlap sakte an kong bora an lo wok sakte le nun chan silova an hliam te room chuale mong tola sahim na zong mek te an ni hlom lu sei walte ro tamlo ma se pasal tha khau zet pali hruaina hnuai a che ani boka tlang la ho la in siam engma chu ve man hek lo liam te na bak tur lovin an la om hlom hlau mai tlang lau pasal tha in chutia lu sei lal du ngai mai aron kai chuata ka chuan ara hlei poin a thian pa pakhat hanmel zawin lalpa le a chung ta chu aron kai chuak ve tamaya chuta zong than khip lei po mai cheu chuan kan lal chung te kut in thak ani vai chuan in chak lawang aron ti ve tamai ani zongin lu sei tong alo thiam phunen pasal tha sang dula chuan ilaka za kan ngai don hau lo eng ang point in phen tum mala kan la kai him don chuang lo tu te nge in thurol pui soirang ro a han ti zui tora tlang lo pasal thala mani to ka in ti pa chi alo ni boka chutia win mai zong enga alo ngai lo na samai lu sei nam te ka huwa cheu nang ni a in triau kan ma sa jok chu po zalova min dar tu in ni kha eng kim kan ria kan hai hle dem ati ve ngar mai chuta zong ara hle chuan ti dan dang ngai to chokin ole khanu kha in phennan in mangani point apoi love pasal tha mei che phena birungam tok zong ma chon tlak po wani su in lal chung kwa kan that ve kanga idule khanu kha that ve mai la ma se kan chhuwa don lo che ti hriang che ti pain tlang lau lal choi china chu a han nuk tol zokin amilu lak chem chu a han lek oya chuta bom pasal tha chuan du tok ro a han ti tura ral le chuan a chem la lek kang rang chung chuan enge di kan muang chang man vak lovania a han ti zui tura chuti lai chuan sang khai wal pakhat thing fa kan chu phezokin tlang lau pasal tha mal pu chu ri chokin a let zui top mai lalnu leng pelipo tal chuak halin tlang lau pasal tha chem thlau chu charin chu pasal tha in beng kang mek chu dimna tel hau lo chuan an chialo po in asa zui tambial bel mai sang kai walte lain an lo en ve mai boka chuta sang li na chuan tlang lau lalama ron pen chuakin tlang lau lalpa te vak choi china chu han tham kangin a han thing hek zuya a thing hlum mai dona moti mai tur hian ala thing zui tlang lau lalla aka no sakani wangin tlom thu emoreng a soi thei si lo sang lian a han thla chuan choi chin po ding zo to lovin atlu zoi nok mai lalfa pa du kip thang ka no na an lak sak chuan
lal fa pa chuan an mi te mang an zia hai bi khek lo le an mi pa te reng reng mania ding zo po an nom meu to si lo sai ka mi pa an ti ang chia kha an chunga a thleng ve ti po hreng halin ama chu liam la tok lo om chhun ani wangin mang ang taka out chokin khongai min zora u ke ni chuan pang ho kan pui mai ani ati chok ta chel chun mai chuta zong sai ka lal nu leng pele chuan dot soisu in pui mai ani lo in en thurwal zok ani khonge kan thile dar in lak zo zai te kha kan mi pa re reng in that veka me chile no pang po in zo lo an vai hian that dek ro a han ti zui to ra ani leng pele me chia na sa mani chi puile mani mi te po enga ngai wak lo kha ani boka adu chekher mai walu pa khoi do na chuan ole tuna chuan kan du darangin kan kalang mani nun luta in pe chu kan zuang cheu ma se sai ka mi te ro in lak sak chu in pelet vek turani ti chuan sala kan shroi hong vek ang cheu tuna tang chuan tlang law mi te hian lal san in nei tongai lawang lu sei lal belin in om toang an ti chuan lal chhoi chin ran tho kang poin kanun min zo don phot chuan engma ka poi ti lo a han ti chuaka atlang wal te zinga la dam kho chuak thei tur om chu tlem te ani to lalpa hian thawi ai chuan mi sala om chu poi ati to lo lalfa pa du kip thang chuan khonga in min zalian til lu ro pang mi te wang vek an ni an khom na thlengin ka hruayang cheu han ti chuan than thranga chuan min hruai khopang ma se abak zong kan walu pa thuang khani towang in khuai kan hal vek pokang in mamo tur la khom ro a han ti chuan tlang law nu ho chu an ma ni tonga rak nok nokin law tho takin an bung ruwa an mamo tur chu in an tlan hong ta hloma an mamo om an la khom zong hu chuan walu pa khoi duna chuan tlangwal panga te hena in hal turin a han ti zuya ole tun chuma tan chuan kha zong kha kanun da thei ani